Pasalțha, Hrangkapa, Bung rukna, ziak tu nga kalian pui, tiar tu silal ngai zuali. Chu favang ni tlatur sen no roi mai hnuaia chuan kot chua lampan chuan a khonot chuan an ron koi ngwa maya Hrangche vatenu patan chuan an hun ton to azonga an la hlimber chum an hian ome Hrangkapa po a hlim ve hle a nulate a chanpui theya wang chuan alom ema chu a chapa silai pali lai an hon ba ka milu nen khwa an loi lu thei tur chuan a ti hlim hle a silai thar nge ya sangal a han kap thei te chu a hlim veng mai ani lal in lama po ti dang aleng lova khonbol upa tile lal sai re ngame upon an khorol thar ni na chandan sumak an ti thumol mai chu an lo sep rotui na samaya lal sai re nga hi sai lo lal reng puya fa te zinga amilai ani a tuna run tok mek tu si puilal hi ama changchia tu hi ani nge a an u naw zinga naw pang berpo an pa boral nu a lungmoi kholal ni na aron chel chove boka lungmoi khwa hi tuna hian in zani vel zet an ni a an ni ero si puya chang chuan nili vel zet kal angai awangin chanchin an in shepolu tuk thei ve lova lal sai reng khwa atang po hian anaw lalna an kholui chu ni kalvel ani ve na in an ni ero chanchin an la in shil zeu zok ani lal sai reng ale upa te chuan si pui khwa le tui run tu te laka an che zui zel dan tur po an soi ho boka mauzol khotlang wal te chu an kal chak boka khothim rual vel chuan khodai chu an ron thleng dera nula te po an kal hlei thei miao lo awang chuan an du lo chung chu an zona kal an thanem boka then khatin silai an lo pu a sangal sapur tok an lo om boka munrem laia chuan an in nga khoma wal upa chu ronding chhuakin khaile kan hmu le hriat angin bei sei lo deuh thil kan khotlanga alo thlenga kan tlangwal hwai sen Hrangkapa zara kan mi khwal nula te po him takin khwa kan lu pui thei don ani a alom om tak zetin ka hria hei mai ba ka milu pali khai hongin silai pali kan hon thei bok ani a heng zong hi Hrangkapa hwai sen ra vek ani ani hian nula ti chan puinan anun na der thong taka da in melma Pasalțha pali lai ama chona hetiang ama ni nun na po thap ngam tlangwal hwai sen kan nei hi mauzol khwa le tui te hian kan chuang em ani thi ngam lupu a melma te lo ma chon tu tlangwal hwai sen khalo chuak ro le wal upa sat lianan a han ti chuan tlangwal te chu an lo au dura Hrangkapa po chu an zinga chuan ronding chhuakin chhol hno me rak tho ulo nemziar ngowar azal na kap lunge runa riale kei chu shang zu adu zoke ti a chamwang wangin tlang chu a han tlir zui ngal dum maya lado cham azo rwal chuan milu riam au thom chuan aron zui ngal zata wal upa sat liana chuan Pasalțha te ram mut tuma an hne na la sak thin nge bo hla chu a han cham zui wanga silai lon un ri chuan aron zui ngal boka an thoma chuan lal le upa te po an chu hle thei tabi kha ulo Hrangkapa chu nula te chuan ar ke ziak chu an ban ta supa an thil nei tha chu an lo pe boka lal sai re nga me upo ama kut nge ya adar bu churon kengin Hrangkapa kuta nge chuan aron hlan ve boka Hrangkapa chu han chan tum viau ma se achang zo tabik lovani silai po churam mutna a hlo chwa ani lo wang chuan lal chuan Hrangkapa thu a ada ta maya ma se Hrangkapa chuan amamo chu anei to thu in lal chu a changa
chung a chan na te chuan lal le upa te makti a hlo em a Hrangkapa du am lo zia chuan mu chiang em mai ani atuk chu om ni khamin run tok te khwa an tuar pui zia an lan tira lal sai renga chuan lungmoi kholama chuan lamkal ati thuaya si pui khomi la dam de somdol na thok turin tlangwal som ni vel chu atir liam boka Hrangkapa ero lal in lama leng chho tur ati ani angin tuk chuan ei kham chuan lal in lam chu apan nga la lal le upa ten thil eng emo Hrangkapa kha achang nge sha chak tak an la nei wang ani a an zo na chan na zong ero Hrangkapa chuan a pavek lem lawani si pui lal fanu ching pui po lal chuan kovin a upa tele wal u deuh te siat nge ya chuan an boy na to dan soi tur chuan ati a lal fanu ching pui pol chuan a siat ang chu soi ta veka lal in chung chu re chiap maya mauzol ko in nga na pasalçha deng lian churon tong chuakin lalpa farzol lal zamwa ka chuan thutluk na diklo siamani pasalçha ram chuak chu an lo in tipal ve a kangaya si pui pasalçha te hian an ti swal te pomin nun na chan ta chung te le farzol lal ne na po ngai dam dilin chumni meu an kal ani a an thil lo ti pal mana po lei choi anin huam zia po lang chiang ve chuti chung po a an langai dam theilo le rem thu soi pui thei an ni lo hi chu an swal wanga kangai tlat mai I unaw pa ani wang po ni lovin heng poi soi lo te thina a hian ke zong kalaya na tlat thinrim okhur der ter chuan aron tita ale chu vele lal upamin sai thanga chuan buizawa pa thu soi ka dikani angai dan kha kan tlangwal te ngai dan po ani nge ka ringe mani theina manga poi soi lo te nun na lak saka an ro thil be seya ang ka ti tlat mai a han ti chuan midang te po chuan lal thutluk na ang chu an pom tur thu an lo soi ve boka lal zamwa ka chuan tu poi nge a soi a shelo chu a khwale tuiten an tor pha don ta si pui lal pa reng lian hian u naw dang anei ti shingat sila si pui khwa run tur hian an kal top lo tur hi ani ale lungmoi kholam chu si pui khwa in run an tok ani ti an sha rwal chuan a siruk la chuan an ron thok chuak rup maya lal zamwa ka khochunga zangai na lan ti ran tum lo kher mai mauzol le lungmoi khochang rwal tlangwal zani zet chuan farzol khwa chuan pan ta hula kalkonga zanthum anja a nilenga an kal le nu chuan leng len hun vela chuan farzol khodai chuan thlingta a meidet ngam ni to hek lo le an sarep hem min pai te chu an pum no puar nan mangin farzol lo na khan en thatur chuan deng liana lungmoi pasalçha kol nu na chu an liam zui ngala farzol khwa chu tlang chi pa omani a thom dim tak chuan an chho ta chama veng ton tir an thlen chuan uluk takin an thli thlaya ral veng an inda da mia lo da na chang chuan an thla amwang hle ani ti an she thei ani Hrangkapa te chian ho tan chuan engkim mai chu thil thar vek ani a valupa te thu ngai changin thu oi takin an ti ang chuan an oma deng lian ati ron let le thu ron hon chu soi khom ngalin lal zamwa ka khwa chu khofing charwal vela lu chwa tur chuan an ti tu taruk mai le khwa chu alu theina an mu achanga lu chwa vek chu an tuma chuang thuma in chenin pasalçha kol nu na le chial bonga chuan pol khat ve hawin deng lian na kai shwai na nuai pol khat chuan an kholu na kong tum pa ngai chuan zo ton ani midang te chu chuak zui ngalin khwa chuan hel ta ngala chial bonga le apol te chuan khomong lama changa ron tuam chovin kol nu na le a hauti po lal in tlang let liama changa ron lon chovin farzol khwa chu meiwa pa chantir tumin anin ring to khop mai deng liana kai shwai na in Hrangkapa te chian ho ponzol buk an lo hwal ve me ka farzol khozol buk chu an lal in tia zet alian ani a
tlangwa za chuang zet loi chin na ani boka mu nom tham atling hial ani la zamua ka khwa ti chuan runan tok don ani ti reng lo chuan an munar ku ka in runa rap thak tak le khwa le tuita na thing sir sat ngam pasalçha milu po voi tam tak alal ta na lo khai hong to tu ti top na chu thleng don ta Kofing charwal chuan deng lian ale Hrangkapa chuan zolbuk lam chuan pan ta chema chutia zolbuk pana phim khur takan kal lai chuan zolbuk atang chuan thlangwal pakhat hi hambui le amit ek twai nuap chunga azun ram thiar tum chu aron pen chuak ta thut maya Hrangkapa te tan bi ruk na hun om to lo khwa chu la eng vak lo ma se in phen na tur om ta lo chu mel ma pa chuan aron mu ta tlat mai Mauzol khoin nga na deng lian me upon che ta lamhan reng lo mel ma pa po be se lo deuh thil avamu thut awang chuan au chwa mai na changa shiluk lo achan te automaka an me chuan atlai lu tuk to au turin aka ang zwang man chau tia chuan Hrangkapa fei chu aron thlok chuak man tlat engtik lai khan nge chu fei chu aron thlo chwa man ti chu akyang a ding Mauzol pasal tha po chuan a reng lo mel ma pa ka tak chuan fei chu ron in kho in atukhum atlang zok maya mel ma pa chu hit zoka amin ngal sula athi zui ngal chu ani dera makti mel se tin deng lian chuan Hrangkapa chu a ena khatiang me ma mishing che rangka apian a hnulama la mutlat lawani rang taka in thiar filim ngal vatin tlangwal tam tak riak zinga pakhat pon an thom chuan lo shiani ve chuan an ta na poi tur zia chu an che chiang hle a thing noi an lo chek vum thur mai chu in phen nan mangin thom dang om lo chu an ngai chang te a thom dang sia tur om lo wang chuan an thla amuang hwaya midang lo har anom palham ani chuan nun na tam takan chan ve the ani ti an che chiang em ani Mauzol tlangwal chen khatile lungmoi tlangwal ti chuan Hrangkapa chevel chu mu nom ti takin an lo thira an thil mu chu oi har sa an ti zo khiala khati khopa mishing cherang kha an la mungai big lovani Hrangkapa chan ti pathumero an lo khivar vara Hrangkapa ang chian an nei chu an lo in chuang ve em ringot mai ani ma se tu na ri chuan thi le dam kar le gan ni a an thil ti tura an ril rupe ka ngai ri tlat ani Hrangkapa chu zolbuka chuan lutin bel ma ho silai tun chu thiar tanga ungawa temle a fe mu ang chu a thiar chuak boka zolbuk chu la thim viau ma se Hrangkapa chuan engma mu mai lo deng lian chuan Hrangkapa chu zolbuk twala thang chuan alo venga thom nei hau lova han chi vel le zamna nei mi alawani ti amu chuan makti ne amak ati azwal hle a mel ma pa fe a khona la kha la tham tak ani a kut khur nei map lova atuma fu chat mai thei khamak ti in alo ngai twale vunga mel ma pa kha han au chak man ningat sela chuan an din mun tur po shat phang vani su Hrangkapa chuan mel ma ho silai chu somni vel sit athiar chuaka an feile milulak chem athiar zo nu chuan deng lian na lama chuan na let feile te chema Hrangkapa silai laksa chu tlangwal dang te chuan run la chong vatin zolbuk chu kil tin atang chuan an handap dep kai ta ale far zolbuk ro pui kang hlo kar chuan patling na twar cherry le silai ri on chuan in pol sop noaya khochung lampo indo na thom rap thak zet chuan alo lua khat ve mek boka miluriam au thom le silai puak dur ri chuan khochung mun tin mai chu lua khata farzol khochung zon chu meikhu chu apang o inzia chhota mup mai le nu naw le no pangte chumang ang thlabar tap hom chunga lalmual churon pan khomin chen khat chu dai lama bakleng in an lo than chive mek boka tok fang anin be nu po chuan farzol pasal chha te chu an tlom du mai big tlat lo
akoto pachang ni ma se salnia ai chuan thi chilhwa ma be ani to boka theitop chwa in an lo be le ta tu tan ma silai han me buangam ni to hek lo le patling thin rim chu chem sen nen in ma chonin lalmwala chuan an in sa ta sia maya farzol pasal charal shad vom khloy amazon chu akodwa duak maya akai seveng tu pasal cha pathum la chu an duai lo na samai si Mizo le lungmoi kho chang rual meu po an mang ang te e mun danga chuan hne na chang ma se lal in chu an lalu chwa theitlat lawani farzo basal chati chu somni vel or chau dam to ma se bani khwale tui chan ngam lawa tlan sia ta dam ai chuan wai sen tak an ni chu lo ma chon thi ma chona thi chu an thlang zo kani zolbu ka mel ma in pe ti chu deng lian ate chuan an hnung khir ngal mopa Hrangkapa ti chian ho le midang chen khat chuan an chian te pui turin lalmual lam chuan panding ngala an chian te che na vel an mu chuan a chan chazok an ni ti chu alang rek mai ma se lalmual an thlen ma deuh chuan patling in show sa kuk le a coming chala lo aw lo ri chuan shet maya lal in tua zola chuan thi na in thlazarin thi sen chuan a bol khat ze zui mai chu ni in an mi te na tuar che rong Hrangkapa han mu chuan asata zaka rang taka silai ken chu da thlangalin amilu lak chem nen chuan in be na tua zol lama chuan an duk phei ve ngala lal zamwa ka khwa te hian an ma ni ron run tu te hi khoi khwa nge an ni an la she haulo zamwa ka pasalcha vum khwayan mazol pasalcha pakhat ngong fik mok tu ma chemaron vai chuak le chia tia chuan chu pasalcha sa tum chu anung lama chang chuan ban tha chak tak chuan abana chuan ron man sakin aron podleng dora vum khwaya po sa tum asatum achela wanga thapena laklo to chu apai khata vom khloya tha chang dol tu pakhat chuan Hrangkapa ron sa tum chuan aron tlan phei ngala ma se tlai lu tuk tat Hrangkapa chuan mauzol pasal cha phi do ruala aban von na thla rual chuan rang taka amaron pan mek tu pasal chalama chuan dok phei ngal zokin chu pasal cha in alama chemaron vai chuakin atum ram matlen ma chuan angong atanga thi center lam zet lo chik chuak zoi chuan athil tum chu ati top chiang kher mai vom thlai pai phei chon ron in siam rem le chuan Hrangkapa chu rum takaron melin nawa ka kongi lo dal ngam ve mo tunge kani she chiang lo ani hi ti in a in show chaku ga chu mel ma pa chuan ama tlang wal tuai tir che dan chu mina mai lo tak ani chu ring ngala a chui shwai de zinga pakhat ol sam taka ron that mai thei te chuan chu tlang wal ni na chu ron tilang chiang hle ani ma se ralu somni chuang lo khai hong to tu chu nau pang awang mai chuan azam chite lo pasal cha chuan alal le coming chal lo chung chuan Hrangkapa chuan ma chon ve ta sia maya bel ma ho chu an ho tu pa til lo chuan an ma zon po an su ko hlei thei ta bi khat lo lal in lama chuan an tol phei ta dul tu la farzol pasal chain khana le Hrangkapa chuan in ve ta shawa vom khwai chuan nawa engwanga kan khwale tu hiron run nge inni tu khwale tu nge inni anti cheng chwaya Hrangkapa chuan sipui kho chunga in tiang chia khan he kho chunga po hian kan ti ve ani nu nau poi choi lo thi chen exat chia nge in luan tir kha invarun tak lal khan u naw nei lo emo in lo ti emni in pasal chate la khan kan khoram chung thlengin kan lal upan ufan u naw pa fanu te chu anron lo le ngal ithil ti man petur chewala kal kan ni e han ti chang ve tarata chu thu sia rual chuan farzol basal cha chuan vor chu a thing no ka kan poi khoi awanga angong le chu awarap tha ngai ve mole pute u poi soi lo chunga kan thil ti awang khan shemna mutlak kan ni nge mai ba se thisen chulwan tir to lo sham ro
khá bôi rạp thác tak kha ti lau top tur kan ne sin mo le han ti chuai raya an mi te rang let pheng phun le na tuar che von mu chuan aril runa lutuk chu khaper sak thei nia Farzol mi pui te chu an Pasalțha chuan vor le a khua le tui hmangaya an lo muan pui em thu soi chuan a cha non tir ona si pui khua chula zamwa kan a un anu fapa van doi na to awang run an soi po khan he Pasalțha hi chuan lal thu chuan hial chara voi eng emo zat ngai dam an ron dil to a nu nau poi soi lo le an tlangwal te chunga chuan kher chu cha ti lo thu an lal ne na hian alo soi to nge a ma se la zamwa ka chuan an ngai dam dil na chu adu tok ve tat lo a u nau nu fa pa chu an kai lui nge ni a nga in an Pasalțha chen khat tel lo chuan si pui khorun chu ati turiap mai si Helmi chum hian an lal thu po poisa lovin vom khoi Pasalțha chen khat chu an tel ve du lo kha ni a lal po chung Pasalțha te chunga chuan alung oi lo hle a khwa le tuya thu zom du lo Pasalțha te chunga chuan eng tini mo taka malak po tumani chutiang a boina an lo nei mek lai chuan hetiang thil hian chunga arun thleng zui tamai si Hrangkapa chuan ama Pasalțha en chuan midik tak ani ti a she theya wal upa tele mauzol Pasalțha deng liana te pon lal muala thil thlen dan an mu chuan farzol khomi te chu si pui khwa ron tura an tho chua khan an lung rual vek lo ani ti chu an che thiam ngal veka lal zamwa ka nu pui le fa te po chal bonga le a chui shuai te chuan lal muala chuan ron khal chuakin khon bol upa te po midangin an ron shuai khom ve boka Bung rukna adopta kan han chiar shama ka o hi heti hi ani a ngai thla ka nuam lo ngodang ma se da lo aya kan ron da shama kan ngai poi mo chewa wangin hei ba su kan chaw hun tur kan che thei to ri lawang ka chiar rei chuan ka o hi thang zual ze bok sia ka chiar rei thei chot lo chu wangin mi lo se thiam teu hei ba chu ti ngai na do thlot lo